Isaia bung 36, Asuria in Jerusalem a vau. Tin, Hezekia lal kum sawm leh kum lina kumah chuan heti hi a ni a, Asuria ram lal Senakeriba chu Juda rama khua a kulhpui nei zawng zawng bei turin a han chho va, a la ta a. Tin, Asuria lal chuan Rabsakeha chu sipai ho tam tak hruaiin Lakis khua atangin Jerusalem khua lal Hezekia hnenah chuan a tir a. Tin, dil chhak ta zawk tuilakna kianga puan sutu phul lam lianah chuan a ding a. Chutichuan, lal chhungte chung hotua awm Hilkia fapa Eliakima te, lehkha ziaktu Sebnaia te, chanchin ziaktu Asafa fapa Zoa te chu a hnenah an lo chhuak a. Tin, Rabsekehan an hnenah, Hezekia hnenah heti hian sawi rawh u, Lal ropui tak Asuria lal chuan heti hian a ti, I rinna i nghahna hi enge ni le? Indona atan chuan i remruat leh i chakna hi thu mai mai a ni, ka ti. Tunge i rina ka chunga i hel tak ni le? Ngai teh, he luang sawp tiang Aikupta ho hi i ring a nih hi. Chu mi chu miin a rin chuan a kutah a chhun lut ngawt ang. Aikupta lal Faro chu amah ringtu zawng zawng chungah chuan chutiang chu a ni thin. A nih loh leh ka hnenah, Lalpa kan Pathian chu a ni kan rin ni, i tih chuan, ani chu Hezekia'n Juda ho hnenah leh Jerusalem ho hnenah, He maicham hmaah chauh hian in pe tur a ni, tiin a hmun sang te leh a maicham te a lak bo saka kha a ni lawm ni? Chutichuan khawngaih takin ka pu Asuria lal hnenah chuan thu tiam rawh, tichuan keiin sakawr sang hnih ka pe ang che. Nangin a chunga chuangtu turte i hmuh theih dawn phawt chuan Engtin nge tawlailir te leh sakawr chungchuang mite lam thuah Aikupta ho chunga i rinna nghatin ka pu chhiahhlawh te ber zinga hotu pakhat pawh hi i dan zawh dawn le? Tin, he ram hi tichhe turin, tichhe tura bei turin Lalpa tel lova lo chho em ka nih? Lalpan ka hnenah chu ram chu bei turin chho la, ti chhe rawh mi ti a ni, tiin a ti a. Tin, Eliakima leh Sebna leh Zoa te chuan Rabsakeha hnenah khawngaih takin i chhiahhlawh te hi Suria tawngin mi be tawh rawh. Chu chu kan hre thei si a, kulh bang chunga mite beng hriatah Juda tawngin min pe tawh suh, an ti a. Nimahsela, Rabsekeha chuan, Ka pu chuan, I pu hnen chauhah leh i hnen chauhah heng thu hi sawi turin mi tir em ni? Kulh bang chhunga thu ho, nangmahni nena mahni ek la ei tur leh mahni zun la in turte hnenah hian mi tir zawk a ni lawm ni? a ti a. Tin, Rabsakeha chu a ding a, Juda tawngin aw ring takin a av a, Lal ropui tak Asuria lal thute hi ngaithla rawh u. Lal chuan heti hian a ti, Hezekia bumin awm duh suh u, ani chuan a chhanhim thei dawn si lo che u. Hezekia'n, Lalpa chuan mathei lovin min chhanhim ang, he khawpui hi Asuria lal kutah pekin a awm lovang, tiin sawi mah sela, Lalpa chu Hezekia sawi avangin ring duh chuang hek suh u, Hezekia thu ngaithla suh u, Asuria lal chuan heti hian a sawi si a, Min rem ula ka hnenah hian lo chhuak rawh u, tin, ka lo kal a, nangmahni man anga buh leh uaiin awmna ram chhang leh grep huan te awmna ram a ka kalpui hma loh che u chuan Mitinin mahni grep hruia mi leh mitinin mahni theipui kunga mi ei theuh ula, mitinin mahni tuikhur in theuh rawh u, Lalpan min chhan him ang, ti a Hezekia'n a thlen tak dan che u, a thlem tak dah che u in fimkhur rawh u, hnam tin Pathian zinga mi reng rengin an ram chu Asuria lal lakah an chhanhim ta em ni? He lamah leh Arpad ho Pathian te kha khawiah nge an awm tak? Sepharvaim ho Pathian te kha khawiah nge an awm tak? Samari khua kha ka lakah an chhanhim ta em ni? Chung ram Pathian zawng zawng zinga mi chuan tute nge an ram Ka lakah chhanhim ni, Lalpa chuan Jerusalem khua hi ka lakah a chhanhim teh chei ang maw? tiin a ti a. Anni erawh chu an ngawi reng a, thu pakhat mahin an chhang lo. Lal thupek chu ani chu chhang suh u tih a ni si a. Chutichuan lal chhungte chunga hotu a awm Hilkia fapa Eliakima te, lehkha ziaktu Sebna te, Chanchin ziaktu Asafa fapa Zoa te chu silhfen pawhthler inbelin Hezekia hnenah chuan an lo thleng a, Rabsakeha thusawi te chu an hrilh ta a. Isaia bung 37. Lalin Isaia a rawn. Tin, heti hi a ni a, Lal Hezekia chuan chu chu a hriat ve leh a silhfen te chu a pawt thler a, sa ip puan a inbel a, Lalpa inah chuan a lut ta a. Tin, a chhungte chunga hotu a awm Eliakima leh lehkha ziakna Sebna leh puithiam ho upa hote chu sa ip puan inbelin Amoza fapa Zawlnei Isai hnenah a tir a. Tin, anni chuan a hnenah, Hezekia'n heti hian a ti, Vawiin ni hi manganna leh hmuhsitna ni a ni. Naute chu an pian a hun tawh si a, anmahni hring turin chakna a awm tawh si lo. Rabsakeha a pu Asuria lalin Pathian nung sawichhe tura A tira thusawi te chu Lalpa i Pathian chuan a bengin a la hria a ni thei e. Tichuan a thusawi Lalpa i Pathianin a benga a hriat te chuan a la zilh hau ang. Chumi avang chuan a la awm chhuna te tan chuan i tawngtaina chu Hlan chho rawh, a ti a. An ti a. Chutichuan, Lal Hezekia chhiahhlawhte chu Isaia hnenah an lo kal a. Tin, Isaia'n an hnenah, In pu hnenah heti hian in sawi tur a ni. Lalpa chuan heti hian a ti. I thu hriat Asuria lal chhiahhlawhten mi sawichhiatna te kha hlau suh. Ngai teh, a kaw chhungah chuan thlarau eng emaw ka awm tir ang a, tichuan thuthang a hria ang a, ama ramah a haw leh ang, tichuan ama ram ngeiah chuan khandaia tih tlukin ka awm tir ang a ti e, tiin a ti a. Asuria hovin an rawn vo leh. Chutichuan Rabsakeha chu a kir leh a, Asuria lal chuan Libnath khua a lo bei lai a va hmu a, Lakis khua ata chu a kal chhuak tawh tih a hre tawh reng si a. Tin, Asuria lal Senakeriha chuan Tirhaka Ethiopia ram lal chungchang thu nangmah bei turin a chhuak ta tiin mi sawi a hria a. Tichuan, chu chu a hriat ve leh Hezekia hnenah palaite a tir a. Heti hian Juda ho lal Hezekia hnenah in sawi tur a ni. I rin Pathian chuan Jerusalem khua Asuria lal kutah pek a ni lovang tiin pum che suh se. Ngai teh, Asuria lalten ram zawng zawng ti che vekin an chunga an thil tih te kha I bengin i hria e, tichuan nang tehlul hi chhanhimin i awm dawn bik em ni? Hnam tin Pathian te chuan Gosen ho te, Haran ho te, Razeptha ho te, Eden fa, Telelsar khua awm te, min thlahtu tena an tih boral te kha an chhanhim em ni? Hamath lal te, Arpad lal te, Sephavaim khawlpui lal te, Hena lal te, Ivah lal te kha khawiah nge an awm tak? tiin a ti a. Tin, Hezekia chuan palaite kut ata lehkha chu a hmu a, a han chhiar a. Tichuan, Hezekia chu Lalpa inah chuan a han lut a, Lalpa hmaah chuan a phah ta a. Tin, Hezekia chu Lalpa hnenah a tawngtai a, Aw sipai hote Lalpa, Israel ho Pathian, cherub chunga thu thu a, nang hi, nang chauh hi leilung leh ram zawng zawng Pathian chu i ni. Nang chuan lei leh van hi i siam a ni. Aw, Aw Lalpa, i beng rawn dawh la, ngaithla teh. Aw Lalpa, i mitmeng la, ngaithla teh. Pathian nung sawi chhe tura mite tirtu Senakeriha chu thu zawng zawng hi ngaithla teh. Lalpa Asuria lalten ram zawng zawng leh an lei chu an ti chhe nghal ngei tak a. An pathiante chu meiah an paih bawk a, chungte chu pathian an ni lo reng a ni. Mihring kuta siam Thing leh lung an ni zawk. Chuvangin an tih boral an ti boral a ni. Chuvangin, Aw Lalpa, kan Pathian, nang hi, nang chauh hi Lalpa i ni tih leilung luah ram zawng zawng hian an hriat theih nan a lakah min chhan dam ang che, tiin. Chu mi lai chuan Amoza fapa Isai chuan Hezekia hnenah mi a tir a, heti hian a ti a, Lalpa Israel ho Pathian chuan heti hian a ti a ni, Asuria lal Senakeriha chhiatna tur lama ka hnenah i tawngtai vangin hei hi a chungchang thu Lalpan a sawi chu a ni. Zion fanu nula chuan a hmusit che a, a nuihsan che. Jerusalem fanu chuan a lu a thinkhum che. Tunge i tih hmingchhiat a, i sawichhiat ni? Tu chungah nge i aw i tih pawr a, i mit i tihsan? Israel ho mi thianghlim chungah ngei i chhiahhlawh te hmangin Lalpa chu i ti hmingchhia a, ka tawlai lir tam tak nen tlang hmun zo Lebanon ram rilah te hian ka lo thleng chho ta a, a sidar thing sang tak te leh a far thing tha mi te hi ka kit ang a, a hmun zo hla ber a lei tha hmun ramngaw ah chuan ka lut ang, tui chhunchhuah ka lai a. Tui ka in thin a, ka ke phah hnuai hian Aikupta lui zawng zawng chu ka ti kang vek ang i ti a. Keiman hmanlai ta chung chu ka tih a ni, hma sanga ta chung chu ka siam a ni tih i hre lo vem ni? Kulhpui nei khua te tichim turin ka ti che a ni. Chuvangin a chhunga awmte chu an chak mang lo va, an hla va, an lo mualpho tak kha. Phul hlo bet ang leh hnim hring ang leh in chunga hlo bet ang leh lo buh that hma ang lek an nih kha. Kei erawh chuan i thut te, i chhuah te, i luh te, ka chunga i thinur zia te hi ka hria asin. Ka chunga i thinur avang leh i tawng chal tlai zia chu ka bengah a lo luh chhoh tak avang hian ka hnar ka hnar vuah chu i hnarah ka vuah ang a, ka thir barh chu i hmuiah ka vuah bawk ang a, i lo kalna kawng ngeiah khan ka kir tir leh ang che tih hi tiin tin hei hi i tan chhinchhiahna tur chu a ni ang. Kum inah hian buhli inring ang a, nakumah pawh chumi hli bawk chu inring ang tiin A kum thumnaah chuan buh tuh ula, at ula, grape huan te siam ula, a rah ei rah u. Tin, Juda chhungte zinga la dam chhun te chu a chhuk zawnga zung kai a, a chho zawnga rahin a awm lohna a awm lo ang. Jerusalem atangin a la awm chhun te chu an chhuak ang a, Zion tlang atangin A la dam tur te chu an chhuak bawk ang. Sipai hote Lalpan Sipai hote Lalpa thahnem ngaihna chuan chung chu a ti ang. Chuvangin Lalpa chuan Asuria lal chungchang thuah heti hian a ti, Ani chuan he khawpui hi a lo thleng lo vang a, hetah hian thal a kap hek lo vang, phaw nen a kiangah a lo kal hek lo vang a, A beihna turin lei kulh a siam hek lo vang. A lo kalna kawngah chu miah ngei chuan a lo kir ang a, he khawpui hi a lo thleng lo vang, Lalpan a ti. Keimah avang leh ka chhiahhlawh Davida avangin he khawpui hi chhanhim turin ka hum dawn a ni, tiin a ti a. Tichuan, Lalpa vantirhkoh chu a va chhuak a, Asuria ho riah hmunah chuan mi nuaih khat leh singriat leh sanga a ti hlum a, tin zing taka mi an han thawh chuan ngaite mitthi ruang hlir a lo ni a. Chuti chuan Asuria lal Senakeriha chu a chhuak a, a kal a, a kir leh ta zel a, Ninevi khuaah chuan a awm ta reng a, tin heti hi a ni a, a Pathian Nisroka inah chuan Pathian a biak laiin a fapa Adrameleka leh Sorezina te chuan khandaiin an sat hlum a, tichuan an tlan bo va, Ararat ramah chuan an lut ta a. Tin, a fapa Esarhadona chuan a aiawhin ro a rel ta a. Isaia bung 38, Lal hnena Isaia thuthlen Chung lai chuan Hezekia chu thih ngamin a na a, tichuan Amoza fapa Zawlnei Isaia chu a hnenah a lo kal a, a hnenah, Lalpa chuan heti hian a ti, I chhungte khawsak dan tur rel fel rawh, dam chhuak lovin i thi ngei dawn si a, tiin a ti a. Chutichuan Hezekia chu bang lam hawiin a let a, Lalpa hnenah a tawngtai a, Aw Lalpa, i hmaah thutak leh thinlung tha famkim pu a ka awm thin zia leh I mit hmuh a thil tha ka tih thin zia kha khawngaih takin hre reng ang che, a ti a. Tin, Hezekia chu a tap ta zawih zawih a. Chutichuan Lalpa thu chu Isaia hnenah a lo thleng a, Kal la, Hezekia hnenah sawi rawh. Lalpa, i pu Davida Pathian chuan heti hian a ti, I tawngtaina kha ka hria a, i mittui te pawh ka hmu a, ngai teh, i dam chhung ni te hi kum 15 in ka ti sawi ang. Tin, nang leh he khawpui hi Asuria lal lakah ka chhan him ang a, he khawpui hi ka hum ang. Tin, Lalpan a thil sawi hi a ti ngei dawn tih hei hi i tan Lalpa laka chhinchhiahna tur chu a ni ang. Enteh, Lal Ahaza dar chin tehna a Ni hlim saw, rah ka sawmin ka ti kir ang, a ti a. Chutichuan, ni hlim chu rah ka sawm a kir leh ta a. Juda lal Hezekia dam lo a dam leh hnuah a lehkha ziak chu, Ka dam chhung ni te chhun lai takah hian thlan kawngka ah te ka lut dawn a, ka dam chhung kum la bak tur te chu chhuhin ka awm ta ka ti a, Lalpa, Lalpa ngei chu minung ramah hian ka hmu dawn tawh lo va, khawvela awmte zingah hian mihring ka hmu leh dawn tawh lo a nih hi. Ka awmna hi sawnin a awm a, bera vengtu puan in angin ka hnen ata lak bovin a awm ta. Puan tah tun a puan a zial angin ka nunna hi ka zial a, ani chuan thembu atangin mi chep chhum hmawk dawn a, nangin ni khat leh zan khat thil thu ah mi ti tawp mai dawn a nih hi ka ti a, zing thlengin ka ngawi hram hram a, sakei bak nei angin ka ruh zawng zawng a ti tliak vek a, nangin ni khat leh zan khat thil thu ah mi ti tawp mai dawn a nih hi. Va mur emaw, kang hlai emaw angin ka hram ka hram a, thu ro angin ka rum ka rum a, chung lam thlir nan ka mit a vai zo ta. Aw Lalpa, hnehchhiah a ka awm hi nang chuan a bul mi tum sak ang che. Enge ka sawi ang aw? Ani chuan mi bia a, ani vek chuan a ti ta nghal a. Ka nunna thawpikna avang khan Ka dam chhung kum zawng zawngah chuan zawi tein ka kal dem dem tawh ang. Aw Lalpa, hetiang thil avang hian mihringte hi an nung thin a, chungah chauh chuan ka thlarau nunna chu a awm thin. Chu mi avang chuan mi tidam lehin mi tinung leh ang che. Ngai teh, ka thlamuanna turin a ni, thawpikna nasa tak ka neih kha ni. Nimahsela nang chuan ka nunna i hmangaih avangin chhiatna khuar khuruma ta chu i chhan him ta. Ka sual te zawng zawng kha i hnung lamah chuan i paih vek si a, thlan hian a fak thei si lo che a, thihna hian a chawimawi thei hek lo che. Khuar khuruma chhuk te chuan i thutak chu an beisei thei lo a ni. Minungin, minungin, anni ngei chuan Vawiina ka tih ang hian an fak ang che. Pa chuan fate hnenah i thuruk chu a hriat tir ang. Lalpan Lalpa chu mi chhandam turin a peih reng a ni. Chuvangin ka dam chhung zawng zawngin Lalpa inah chuan ka hla te hi tingtang te nen kan sa ang. Isai chuan Theipui rah hlawm khat la sela, damdawi a bel a bel mi atan a khawihliah bel rawh se, tichuan a dam ang a lo ti tawh a. A ni, Hezekia pawh chuan, Lalpa, inah ka chho leh ang tih hriatna reng chhinchhiahna nge lo awm ang a lo ti tawh a ni. Isaia bung 34, Babulon ata laldam lo rawn entute chu milai chuan Baladana fapa Babulon lal Merodakan Balana chuan lehkha lehkha te leh lawmman Hezekia hnenah a thawn a. A na tih leh a dam leh ta tih a la hriat avangin tichuan Hezekia chu an chungah a lawm a, an hnenah a thil hlui dahna in te, tangka te, rangkachak te, englo rimtui te leh hriak hlu tak te, a ralthuam dahna in chhung zawng zawng te, a rothla zinga awm zawng zawng chu a entir a. A ina mi leh a ram chhunga mi Hezekia'n an hnena a entir loh thil reng reng a awm lo. Chu mi lai chuan zawlnei Isaia chu Lal Hezekia hnenah a lo kal a, a hnenah, Nichina mite khan enge an sawi? Khawi atangin nge i hnenah an lo kal? a ti a. Tin, Hezekia chuan ram hla tak ata Babulon atang chuan ka hnenah an lo kal a ni, a ti a. Tichuan, ani chuan, I inah khan enge an en kha? a ti a. Tin, Hezekia chuan, Ka inchhunga awm zawng zawng chu an en an en vek. Ka ro tha zinga mi ka entir loh engmah a awm lo, tiin a chhang a. Tichuan, Isaia'n Hezekia hnenah chuan, Sipai hote Lalpa thu hi hre rawh, ngai teh, i inchhunga awm zawng zawng leh vawiin thlenga i puten an kawlkhawm te chu Babulon khuaah kal kalpuiin a awm vek ang. Engmah reng reng hnutchhiahin a awm lovang, chutiang ni chu a lo la thleng dawn, Lalpan a ti, tiin i fapa i ri la la rah i fapa i ri la la rah tur, i hrin tur te ngei zinga mi chu an kal bo pui ang, anni chu Babulon lal inah chuan mi til rehah an la awm ang, a ti a, a ti a. Tichuan. Hezekia'n Isai hnenah chuan, Lalpa thu i sawi hi, Lalpa thu i sawi hi a tha e, a ti a. Amah vek chuan, Ka dam chhung hian remna leh thutak a awm dawn si a, a ti bawk a. Isaia bung sawmli thlamuanna thu, Thlamuan rawh u, ka mite chu thlamuan rawh u, in Pathianin, a ti. Jerusalem ho hnenah thlamuanna lawm zawngin thu sawi ula, an indona chu a kin a, an sualna chu ngaihdam a ni a, an thil tih sual zawng zawng aiah Lalpa kut ata a lehhnihin an hmu ta tih hril rawh u. Chu autu awrawl chuan thlalerah Lalpa kawng buatsaih ula, ram rovah kan Pathian tan lamlian ti rual rawh u. Kawrtin. Tihsan a ni vek ang a, tlang tin mual tin tih hniam a ni bawk ang. Kawngkawi te tih ngil a ni ang a, a bum bawk lai te tih rual a ni bawk ang. Tin, Lalpa ropuina chu tih lan a ni ang a, mi zawng zawngin chu chu an hmu tlang dial dial ang. Lalpa ka chuan a sawi tawh si a, a ti a. Chu aw chuan, Au rawh, a tih chu. Tin, mi chuan, Eng thu sawi nge ka av ang? a ti a. Mi zawng zawng hlo bet ang an ni a, an ropuina zawng zawng pawh phul pangpar ang a ni. Lalpa chuan, Lalpa, Lalpa thaw chuan a chhem avangin hlo bet chu a vuai a, a par chu a chuai thin. Mite chu hlobet ang an ni ngei mai. Hlobet chu a vuai a, a par chu a chuai thin. Kan Pathian thu erawh chu chatuanin a awm reng ang tiin a ti a. Aw Zion hnena chanchin tha hriltu, tlang sang takah khian han chho rawh. Aw Jerusalem hnena chanchin tha hriltu, ring takin i aw chhuah rawh, chhuah rawh. Hlau suh. Juda khuate hnenah chuan, En teh u, in Pathian hi, en teh u Lalpa, Lalpa Pathian chu mi chak tak angin a lo kal, a lo kal dawn hi. A ban chuan a aiah ro a rel ang, en teh u, a lawmman chu a hnenah a awm, a awm hi. A rulhna chu a hmaah a awm bawk a, ani chuan beram vengtu angin a pawl chu a chawm ang a, beram note chu a banin a pawm khawm ang a, a ang chhungah dahin a kalpui ang a, no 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 hruai lai chu zawi tein a hruai dial dial ang tiraw. Israel te Pathian eng nena teh rual loh. Tuin nge tuite chu a kut phah khuar lek a teh a, van khi khap lek a teh a, lei vaivut hi tehkhawng pakhat lek a thun vek a, tlang te chu khin lek a buk a, mual pawng te chu bukna lek a buk kha le, tuin nge Lalpa thlarau chu thil tih dan tur kawhhmuh le a nih loh le? Tunge a remruahsaktu ni a amah zirtir le? Ani chuan tunge a zawn a, tuin nge amah chu hriattir a, rorelna kawng entir a, hriatna zirtir a, hriatthiamna kawng entir ngai le? Ngai teh, hnam tin chu Balṭina tui far khat ang lek ang an ni a, bukna thil dip bangkai ang lek a ruat an ni ngai teh a ni chuan thliar kar te chu thil te tak te angin a la nelh nelh mai thin. Lebanon meuh pawh tuah tham a ni lo va, a rama ran te pawh halral a inthawina tham an ni hek lo. Hnam tinreng chu a hmaah chuan nangmah lo ang an ni a, a ni a ni ngaih chuan engmah lo ai tlem zawk boruak mai an ni. Pathian chu tu nen nge in tehkhin dawn le? A nih loh leh eng. Eng lem nge amah nen in tehkhin dawn le? Milim siam chawp hi hnathawk mi chuan a chhunga rangkachak chher mi chuan a chhunga rangkachak chher mi chuan rangkachakin a luan a, chu mi tan chuan tangka khaidiat a chhunsak thin. Chuti ang thil pek pe zo lova rethei lutuk chuan thing mawih lo. Tura thlang thin. Milem siam chawp nghing lo tur atana dinsaktu tur themthiam mi a zawng thin. In rilruin in hre ngai lo vem ni? In bengin in hre ngai lo vem ni? A tir atang khan an hrilh lo cheu em ni? Leilung pian tir atang khan in hre. In hrethiam lo vem ni? Ani chu leilung kual khungna chunga thua chu a ni a. A mit hmuhah chuan lei chunga awm ho chu khau te ang lek an ni a. Ani chu van khi puan in chung anga kaih pharh a, puan in awmna turah zar a, milian te engmah lova siam siam thina chu a ni. Ani chuan lei roreltute chu boruakah siam thin a ni. A phun an ni lo, a ni, a tuh an ni lo, a ni, an kung chuan leiah zung a kai lo. Chu lo pawh chu a ni chuan an ni ho chu a chhem a, an vuai a, ṭhawnga lei vir buh si a lak bo angin a la bo ṭhin. Tu nen nge mi tehkhin ta? Tu tluk lekah nge mi ruat dawn? Mi thianghlim chuan a ti. Chung lamah khan in mit te len chho ula, khing te khi tu siam nge ni en rawh u. Ani chuan sipai ho te khi indawt zelin a hruai chhuak thin a, an hmingin a ko theuh thin a. Chakna nasatna avang leh thil tih theihna lama a chak avangin pakhat mah kim lo an awm ngai lo. Engati nge aw Jakob ho heti hian heti anga in tih ni? Engati nge aw Israel ho heti anga in sawi ni? Ka kawng hi Lalpa lakah thup a ni a, ro mi relna hi ka Pathian lakah lak bo a ni ta tih hi in rilruin in hre ngai lo vem ni? In bengin in hre ngai lo vem ni? Kumkhaw Pathian, Lalpa, kawlkil siamtu chu a chau ngai lo va, a hah ngai a hah ngai hek loh zia hi a hriatthiam zia chu zawn chhuah rual a ni lo. Chau hnenah te chuan thil tih theihna a pe thin a, chakna reng nei lo te chu a ti chak thin. Tleirawl te meuh pawh an chavin an hah ang a, tlangval te pawh an tlu der ang. Lalpa nghaktu te erawh chuan an chakna chu an siam tha leh ang a, mupui te angin thlaiin an thlawk chho vang a, hah lovin an tlan ang a, chau lovin ke in an kal ang.